Chibai leh vek ule. Pu nghak hlel a, Rahsi veng a tawn hriat mai nawm em em mai kan ngaithla leh thei dawn ta e. Khawngaia like te, share te, comment te min lo pui leh hram hram turin inkhawihna ka rawn dil leh a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Aw Pu Nghak chibai le. Aw chibai le chibai. E, inkawmna hun tha tak mai in pe ka lawm hle mai. E, kei pawh ka lawm lutuk e, kei a kar min lo kawm duh hi ka lawm tak tak a ni e. E, a lawmawm lutuk e. Ah, ka lan zawh hmasak duh te chu tunah hian khawi khua ang nge khawsak tih kha min hrilh thei em? E, aw ni e, ka pian leh murna ka seilenna chu Lunglei District Runtung khua khu a ni maw? Aw. 2008 January ni thum khan Lunglei Rahsi vengah hianin ka insawn kan pem chho ve a ni e. E, e, a ni tak chu a ni tak chu. Chuan hna vangin a ni maw in pem chhoh hna vangin a ni em? Aw ni e. E e. Chuan hei kan han hriat chak chu pasal tha e tak naupang te atanga pasal tha ram chhuak thang i ni tih hi mi nan sawi kan lo hria a. Engtik kum atangin nge ram i chhuah a, i ram chhuah tan tir atanga i hun tawn, i thil tawn ang chi te kha hriat kan han chak deuh a, sawi a remchan theih chuan maw? Aw ni e. A pasal tha tia han sawi tlak chu kan ni chuang lo a, marawh chu Pathian khawina zarah kan han van nei ve thin a ni mai a. Aw. A ka ram chhuah tan tak kum tak ka chu ka lo hre chiang vak tawh lo a maw? Aw aw. Marawh chu kum 13 Ka ni atang hian sa ka kap ve tan a nih chu. E khai, chu kum 13 atanga sa kap tan tir chu naupang te tun ang lai hunah phei chuan hei kum 13 chin ang te chu tam tak hi chu nu te bulah hian an la mu tlangpui a maw? Nu leh pa bulah an la mu a, chu nang chu kum 13 a niin i sa kah hmasak ber chu eng sa nge? Ban thei sa zawng a nia maw? E khai. Chumi dawt chiah chuan sakhi in ka tan. E chu kum 13 a ni atangin Saikap tan a i pui hle mai, i ropui khawp mai chutianga kum 13 ni atanga sakap chu ka vawi khat hriatna a nia. Chuan i i sakah chhoh zel dan te leh i ram chhuah chhoh dan te kha min rawn hrilh chho teh a. Umm ni e ah ram kan chhuah ve hi chuanin hei tihian sa kan chhui a kan ram vah hrim hrim hian aw langa langa ram vak tura ka kal hi emaw chang chuanin kar tawpah te haw te hi ka nei ve thin a chu chu riah fai chaw te hi keng sa thin tihna nge? Hmeichhe fun pakhat ringawt hi ka ni khat la tur ka ken lawk a hi maw? Aw. Sa kan chhui lak lo a ka tih fuh loh chang hian a changin ramhnuaiah te khan ka chhui tawpna hmuna khuan thin hian khang hun lai khan chaws hi kan nei pha ve lo a. Laih tar pawh kha a la awm lo a, nawlh kha a ni mai a. Aw. Han khatiang khan ramhnuaiah han mut chang hi chu kan ngah ve khawp mai. Aw, chungah chuanin mutbu vel in keng awm si lo a tiraw? Keng lo e, engmah ti khan kan hnathawh, hnathawh kawr ban tawn leh kekawr pheikhawk kha a ni deuh mai. E khai, seh hel thlak hle mai a. Chuan kan zawh leh duh lawk te chu han kir leh lawk ila maw? Aw. Kum 13 i niin Sai kap tan a, kha khan i nu leh pa te hian silai kenga ram chhuah khan phal tawh reng em? A, min rin tawk ve a diang hmiang ka ti mai a ka pa te hian maw? Aw. Hei chu bakah Pu Iliama nen hian kan inzui nasa zual a, Pu Iliama'n a sawi tawh hi chu a ni te chu a ngaihtuam leh hnem. Ka hruai chhan nia ka hre chiang alawm hi a ti ve mai zel a. Chuan tumah hianin. Min sawisel bik lem lo a. Ha hei Pu Ngaia te, Pu William-a te avang hi a ni deuh mai a, ka ken hma thei nasa ni chu. E, an ni pasal tha in an sawi kha chu thil dik tih ah pawh nia maw? Nia. Chuan i sakhi chu kum 13 i nih kum tho i mi kah leh? Aw ni e. E, chu chu zah nei chang nge ramhnuai ei tawng tawp nge? A tei tawh hi ka chang ve a ni. Chumi ka tei tawh chana chu ka chang chhuak ve hlauh a. Aw, chuta tang chuanin tikhanin Pathian kawina zarah kan ti chho ve zel a, van nei thei pawlah hian kan chang ve ta hlauh zel a ni. E kha, hello, awm hle mai. Chuan a nih leh a hi a chhui ei chhuiin nge a chan ei chan hian i kah tam? E, a chan a chan ai mai chuan keimah chuanin a chhui hianin ka kap tlangpui ve a ni Pathian khawina a zarah. Umm umm a nih tak chu. Chuan sanghal hi i kap nual tawh tho anga nghal chang ang tih vel te hi engzah nge i kah tawh ang? E, tiang zawng hi chuan sawi a har ve ang reng khawp maiin ka ring a maw? Aw aw. Pathian khawngaihna zarah mi kah ang te chu kap lo mai la, engemaw chen hi chu an nih ve chu ka ring. E, nih tak chu. Ang ho hi chu maw? Aw aw. Han chhinchhiah nasa kha kan lo hre lo tlangpui a hmanlai mi ho kha maw? Aw ni e. Chuan a nih leh sanghal nghal chang hliam te han chhui a han rik deuh rep rep te hi in nei tawh em? Vawi vawi hnih vel chu silai ka la ken tan chiah hma hian Pu William-a nen hian kan bei a. E. Chu chuanin ulhbun pawh hi ka khing hnih lo chuan ka la kau zo lo a ni. E. Chu chuanin an bei a, ui khan an bei a, an han kal thla kha a lang deuh zawk kha Pu William-a khan a han kap zui a. A ke hmaah chiah hian a ke hma ngal rek ah te khan a han verh sat mai maw? Chu chu a kap fu tih pawh kha kan hre lo a. A kawlh ta em em mai a, kei khan veh phei ve deuh ringawt a. Hma ka chu ka silai ken hma deuh hlek ka nia, ka la nau deuh ulbun pawh chu a kan riah pui puitling U Fawt a nau, Pu Iliam a nau hian a pu ulbun hi a keng a. Chu ka keng ve mai mai a, Pu Iliam khan hum tir rawh, keng ve rawh se a ti a. Chu chuan a kawlh khawp mai chu chu ka silai kha ka khing nih kha lo ka chu ka kau zo sila pik deuh si a. Ka rin rin loh deuh lah khan mi rawn pian phei ta. Maua kha ka zuang kai ta zuk ta maw? A mau zuanna lah kha dai khan a lo huh ve deuh sia. Ka zut thla leh a, ka ke hnuai hi chu a rawn nawr hman a. Mawng chu za duh khawp mai kan la nau deuh ve nen khan. Chu chu an ni deuh mai a, ah khatia keimah kan ken ve hnu hi chuan han kah hliam te chu ka nei ve a neih chu. Amaherawh chu Pathian Khan chhui pawh hian min rawn phin hian keimah min rawn then hma hian ka lo kap ve hman zel loh thin hlo a. Han inbeng berek vak khi Pathian khawina zarah ka nei lem lo hetiang hi chu. Aw aw. A mak ka tih chu kum 12 vel 13 ah sai kap tan a i sakah tan hmain kum 12 vel a niang a. Chutah chuan hnal chang chhuina a khan i kal tlat tawh mai a. I huai sen awm hle mai ka ti. Ah, khan tia te khan an zir ve em em aw. Chu bakah hei ka tui ve, ka pianpui ve deuh ve re re keimah pawh hian. Aw, aw. Ka nu pa hi ka pu hi PC Kapliana Runtung tun hma hmanlai pasal tha kha nia. Aw. Ang atanga ka in thlah chhawn te pawh kha ni ve awm ang e ka tia maw keimah ka ngaihtuah mai mai te hian. Aw aw. E i pu i pu i chhun a nih chu. Umm. German ho German sap ho pawh khanin silai kap rang leh kap thiam leh huaisen a tia an chhuan ve em em kha nia maw? Umm umm. A nih chu. Chuan hei ram chhuak thang i nia. Ramsa ni si lo, mihring ni si lo ang te hi i tawng tawh em? Ah, hetiang lampang aw ka sawi ve chin lang hmiah hmiah mai dawn a mi? Aw aw, sawi rawh, sawi rawh, khatiang kha ngaihnawm. Aw, nia a, hei chumi hma chuanin a zualpui deuh eng kan sa tawn deuh ang chi maw? Aw. Mu nena kan englo vel kan sawi ve a chin ang a, sakei vel kan tawn vel te. Aw. Vawi khat chu ka u nen hian aiawt kan en dawn a, ni hi chu tlangval ve tan tawh a. Keipui hianin kawng sirah khan ka u nen hian be ai kha kan kam phei a ni. A tia be ai kan kam phei kha kan piah fe ah hianin tia be ai kah ka u in a khen ang keuh ker a, ri ang keuh ker hi ka hre thin a, chhim ram kan tia maw? Runtung ram. Tah chuanin kan han kal phei zel a kha samak sih kan tia samak sih kan han pel chho kawi ah tak khan keipui lian zet mai a rawn a min kawi a kan lut tur chu min rawn hau hum khum ta. Chu chu mau ah khan ka zuang kai chho leh ta kawngthlang lam mi kha. Chumi ka u phei chu mi chhangtu chiah nia tunah Runtungah khan kan inpui a, a la awm nghe nghe a. Chuan ka u kha rawn zuar thla rawh, sakei a ti a, khawi chempui kha ka ti a. Mahse ka u khan lo zuang thla rawh a ti a, ka zuang thla nghal ta a ni kha, sakei kha rawn kal thla ta kan la naupang leh zual ve nen khan. Khan kan kal let phei a, Thangkawi a kan ding kha a rawn chhuak tha ta zel mai si a. Ka u khan hei haw ang ka nia, ka u kha kal nu nung ngam ta bawk si lo a ti khan kei khan nung ka dawl a chak fe hian kan kal a. A hnuaiin kan then nu khan ka pa te Kan unau zinga upa ber pasal kan makpa leh kan upa ber te hian va kal a. Min rawn zui thui viau a niang. Khaw then hma deuh hian tun hma lal thei huan kan tih hi a awm ta maw? Chumi thleng vel chu hnu hma khan min rawn zui ve a ni. Amaherawh chu mi seh kha chu a tum lo a ni, upa te ho sawi danin seh tum cheu chu ni sela ngawi rengin a zuan tawp ang cheu an tia. Amaherawh chu sasual ve tak a ni e a nih dawn chu te hi an tia maw? Hei hi a mak ve khawp mai. Zah hian lo ngai ka tia. Vawi khat chu ka u nena kan aiaw ten tur khan tlangval ve tawh ang chu ni mai. Silai hi kan keng lo a, Khangte tlang dung kan tihah hian kan phei kha kan ui hi teka kan tia. Kan hruai a, chu chu Engemaw chen atang khan kan kap lakah hian a rawn awm deuh reng mai a, mei kha a khup a. Chuan a hnu deuhah chuan i ninawm lutuk, kal hmasa ta che a tia ka u khan. Ka tian kal leh hlek kha sakei kha lo awm hnai a, rawn zuan ta sakei kha. Mahse a rawn zuan hrelh ta lo a. Ka chempui kha ka phawi a, ka tlan phei ka um nghal ta sakei chu. Khatia kan tih tak ah kha chuanin mihring na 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 chu Pathian siam kan nih na ah khan a tlan thla ta pangper ah khan ka um thla a, ka u khan ro kal rawh ro kal rawh a tia. Um phak si ni lo vang ka let chho ve leh ta. Aw. Rinlaiin hetiang te pawh hi ka ti mai mai ka, keimah ka ngaihtuah thin hian Pathian siam kan lo nihna Ramsa leh rannung lakah thuneitu kan nihna hi a lo hriat ve riau a nih hi a, ramsa te pawh hian ka ti ve thin a chungte chu. Aw aw. I i huaisen hle chempui leh chu sakei hian um reng reng chu pa huaisen tawp i ni ringawt. Hei ka u a lo awm reng tunah run tungah maw? Aw aw. Chu chiah chu mi nen chuan kan nia. Aw. Chu lo lehah chuan Tunah hun ka thianpa, ka thiansa beng tur ma run tung an awm lai atangin an inah kar khat kan riak a, an ina kar khat kan riah hnuah kan in kar khat te kan riak leh chutianga ti reng chu an nia chung lian a. Tunah khuan run tungah ani pawh nupui fanau nen a lo awm a. Chu nen chuan vawi khat kan ram vak chu run tung ngawpui kan tih bual zau Bual zau chu a ngaw hi pui ve bawk a. Aw. Chu ni sat vang lai pawh hianin lei lungah hian ni hi a lut meuh lo a ni. Ee. A ram mipui chu chu a tlang hmawr lam atanga kan han haw phei kha tlang khang lui kan tih leh sap sehṭawk lui kan tih inkar tlang dung hi in ta bual zau tlang dung chu. Umm. Tlangkhang lui lam atang khanin thawm ri deuh rek hi kan hria, sapal ngei chu nih chum le kan tia. Aw. Ka thianpa chuan nang zuk ve rawh a tia. Chuan ka zuk kal thla ta a ni, tlang dung tak bual zau tlang dung chu ni ta maw? Aw. Thingsen kung bulah khan ka thianpa chuan min lo nghak a ni, ka zuk ve thla ta. Tlanghang lui thleng deuh thaw kha ka zuk kal a. A hei Pathian kawina zarah eng emaw thil va ni lem lovin Runtungo khuan min hre chiang ve a. Ramhnuai kan kal hianin ai naupang deuh leh thiante nen kan chhuah pawn e chhuah ho hian e i kalna nu hi Perte te i hriat a nih loh chuan a buai thlak em em tia thawm hi i nei ngai si lo a, i kal chak thei bawk si a buai thlak an tia. Khatiang kha ka ni ve a, khatiang chunga thawm dim tawk a kan chhuk kha a ni thawm ri kha kei pawh khan ka hre lo reng reng. Kan inpelh sawlh chiang viau a niang. Chu chu ka beidawng kha thawm kan ngai chang a, kan ding vang vang a, engmah thawm kha ka hre ta si lo a. Beidawng kha ka let chho leh a, ka thianpa bul ka han thleng chu ka thianpa khan sakei sawtah sawn a rawn chho tah sawn a awm reng a ti a. Thingsen thlar phen atang khan a lo thlir a. Aw. Khawiah nge a awmna chu a ti a, saw saw laiah sawn a ti a, umm kap ang, sawi ve reh reh kah hrim hrim chu ni hi ka ti a ka phei ta. Aw. Mawna khan mahse khan phei kha a lo hlau leh deuh nen a tlan thla leh ta, ka kap leh hman ta lo a, a thing buk thil ti tep tep hmun deuh a nih vang khan An um thla leh ta, a lian ve reuh riau chu chu. Aw. Ka chiang deuh kha a nia. Sakei pawh i hlau miah lo tihna a ni maw? Pathian khawngaihna zarah ramhnuai leh hetiang lampang ramzai chu a hlauh em em na hi chu ka nei lo. Pathian khawngaihna zarah amaherawh chu ramsa te chu cho chian ni lo a, ka va huai sen vang pawh ka ti chuang lo, huai pawh hi ka inti chuang lo a, amaherawh chu ramhnuaiah hi chuanin Pathian khawngaihna zarah khua ai mah hian ramhnuai hi nuam hi ka ti thin a maw? Ea, ka ngaina ve tawp a ni ramhnuai hi chu. Chuan vawikhat leh chu Bengpeng a tui kan tia Runtung khua an thlen hma hian kan khaw tuikhurah hian kan hmang tel tho a, chumi ah chuan Chumi mawng fe ah chuanin sih hi a awm a ni. Rinchhana te ho hianin an chang thin a, thawm hi a awm deuh thin ni, kan chang chhuak thei lo hian ti thin a. Chu chu vawi khat chu ka zu chang ve leh ta. A kan chang a ni tlak hma deuh hian rawn tlan tha tak tak thian ral leh lam atang hian. A hnu lawkah khanin sih khur zawn han per tak tak leh han dawt sa sa in tui an han liak ri deuh ang hian a ri ve leh deuh ṭhiam mahse a sih khur lang rengah khan ka ṭhutna kha a ni bawk sia. Thingkakah hian ka ṭhu ka hmu thei ngai lo reng reng a chutiang chuan vawi thum a rawn tia chu chu a zan dar riat vel kha chuanin ka bei kha dawng ve deuh e ka lo tur chi ni mi sawi ang deuh hi nih dawn hi a ka tia ka chhuk a sih khur bulah chuan meizial te kha ka zu a. Ka then hlim hian a sihkur sa hnu reng reng kha chu ka chul reh vek a maw? Chu chu mahse khatia dar riat zan dar riat vela ka chana atanga kan chhuk a sihkur bulah chuan thu pain meizial kan tan a kan thu a tawsa kan en a sa hnu pakhat mah kha awm lo ve a ni. Chu chu Ka thil tawn hetia a engmaw tia ram han chhuah palh a, ram ngaw ril deuh a, han tawng deuh ve nek nek ang chi te hi chu hriat te chu ka nei ve zauh zauh thin a. Marawh chu anmahni ang tak an hmuh ang chi hi ka nei lem lo a. Vawi khat chu hei lunglei kan awm hnu pawh hian a ram vak chang lo ti taka han chawlh tawp mai har ve riau a maw thisen hian a than hlan a. Aw aw a dik chiah. Lunglei lunglei tia kan han awm chho a, khatia nih ta chuan helai dinhmun kan awm laklawh ve tawh nen. Han tian han in beng bel lo theih kha ni lo a, tian a changin kan la chhuak ve thin tho a ni. Aw aw. Lunglei ka chhoh hnu pawh hian. Chu vawi khat chu lunglei ka awm chho atanga ka vawi hnih chhuah tanna tur chiah niang silai kengin. Aw. A vawi khatnaah chuan saw saw laiah sawnin kan in piah deuhah hianin ka chhoh tan tir atanga inkawp reng mai nun zira ka thianpa hi a awm ve a. Chu nen chuanin khatiang a hna kan chawl tlak chu an in an in hnuai kha kan luah ve a ni. E Rundung kawngin an sawi danin Ram va chal lutuk an tih che lawm. I ram chhuak ang a tia mi rawn sawm ringawt ang a kawng nen an lo inbuk a, an lo an lo hrilh a. Run tunga awm lai chanchin in hre lo mai mai a nih hi an lo tih khan a mi rawn sawm ta kha. Putah hemi Rahsiveng ramkhuang Bungaw ah hian Sanghal buh vel ei thin an tian chhuak an zuk kal a, chutah te chuan a thianpa hi a thlang zawkah hian a awm a, kei khi tah chak fe hian ka awm a, a i duh leh lo zuk mu rawh, kan ngai chang ange ka ti a, ka tlei var thak a ni chu keimah chu. Khaw var dawn tan tir hian lo mawngah hianin thlang fe ah hian ngek deuh thap hi ka hria a. Chu chu ka thianpa silai va ri har e aw ka ti a, ka ngai chang reng a, a hnuah chuan ri thei si lo ka chhuk thla ta. Chu chuan khua a var tan tawh. Kan inhmu thei ang vel a ni tawh. Ka zu chhuk chu thlam chhungah khan lo awm a, sanghal chhawm kha i hria em ka ti a. Hrena ka ti a, e lo haw rawh i chhuk ang, khu lo thlang ber mawngah khawn an chhuak ngei ngei ang ka ti a. An chhuk thla ta a, thlam mawng zawla pangbal khan lo nawr tur tur mai maw. Chuanin, Aw, heti hian ka kal anga nang hetan i lo ti dawn e ka ti a. Ka kal thlak lai khanin ka la inring hman lo deuh tih khan a ni La ti thang lo ve deuh leh kha kap chak lo niang. A rawn kap ta. Khami a rawn kap kha kei ka silai kha ka la zak che deuh a. Ka la inring hman lo a, amaherawh chu ka lam hawiah khan pahnih hian rawn tlan phei a, chu chu ka lo kap ta ve ve maw? An pahnih chuan maw? Aw. I va rawng awm ve. An va nei hlauh a. Ka thianpa kha a inthiam lo ve ang reng lutuk a. Ka tum dah kha chuan khumi deuh ah kha kan her phei anga lian ber chu ka kap anga chuan a tlan chhia hi chu rem rem hi ka kap tawh mai ang ka ti a. Ni ka eng lo hma deuh khan an mahni ka hmuh lei theih hma deuh khan Ka rawn ti ve ta sia. Puan ka duh te kan hria nui zap nui zap thiam thu tawh na te kan hmang ta maw. Ka lawmawm ve khawp mai a, ka lam hawi hian chak zet mai khan a nghal pui leh a nghal te deuh a rawn tlang kha. Ka lo kap hman ve ve ta hlo a Pathian khawina zarah pahnih pahnih chu kan hawn ve ta tho ta a nih chu. I thianpa chu a kap tlu chuang lo a. Kap tlu ta lo a, lian ber a kha ka kap a tia he lamah khan a zuang thla kha an en zia engmah hnu mah kha awm ta lo sia an chhui zut a kah thelh ve ta hlauh a a ni a an ngai a. Kha sanghal ka chu a lian ang reng kawp mai. Hei lunglei ka awm hnu hian run tunga ka hian ka thian te hun a rawn chhuk rawh i bak ho ang u an tia tianga an chhuk chang hian vawi khat chu rinchhan a leh Thangkimte a Thangkimte a phei chu tunah chuan run tungah khuan VCM Vice President a nia maw chumi nen rinchhan a nen. Hianin kan kal a, nghal chang lian zet ve mai sum sarih leh zungli vel hi ka kap a, chumi tum chuan a mahse a cher lai deuh kha ania, a then chuan thau sela chuan sum riat te chu a ting zan dawn hi chu an ti ve a. Chu Chumi a ka kah ai mah chuan helai Rahsi veng a thianpa reng ang ka lian zawk chu lian awm ang e aw ka ti a maw? E nih chu. An pang bal nawr lai vel an chuk buk khan a lian tha khawp mai. Umm i thianpa chuan han nghak thei deuh se lang chuanin nangmah han kap e kap thlu ngei dawn si aw. Enge maw kan an bik ang ni an van nei ve lo zel a. Aw, inkawm a hun tha tak mai pek a lawm lutuk e. Kei pawh ka lawm lutuk e.